Helai hmunah hian tawngtaia Pathian han auh lawk kan duh a, eh min lo hrethiam ang a, han rilru lamah tunlai eh kan ram khawvelin hun khirh hripui avangin eh kan tuar mek a, eh helai hmunah hian thinlung leh tih tak zetin eh tawngtaina eh Pathian hnathawh kan ramah chhungkua mimal nunah te a lo lan a, a lo thlen zel theihna tur te, mahni thlarau nun te eh a lo than len a, Pathian thlarau thianghlim hnathawh eh kan ram kan mimal nunina a hmuh zel theihna turin eh vawinia hian helai hmunah hian eh tawngtai rualna eh kan han hnaih lawk dawn a ni. Umm chungte chu min han hriat sak ula eh keimahni lamah Chu chu kan rilru awm dan a ni tih kha kan sawi duh a, tin tunlai khawvel hun khirh tak ah hian kan ram Zoram mipui te pawn kan chunga kan thil lo thleng avangin Pathian lam thinlung leh tih tak zet a kan hawi a, kan rilru ngaihtuahna te pawh Pathian lama kan sen a pawimawh viauin ka hria a, enge kan hma hunah lo thleng zel dawn kan sawi lawk thei lo va, kan hre lo va, chuvangin kan chungah thil eng pawh harsatna te pawh lo thleng zel thei a ni. Hri te pawn tun ai nasa pawn min kan chungah kan hnenah hna a thawk zel thei a ni. Amaherawh chu chung harsatna te pawh chu lo thleng zel mah sela Lalpa mite chu mangang tur, beidawng tur, lungngai tur kan ni lo va ni. Chuvangin vawiinniah hian eng pawh kan chungah lo thleng thei a nih vangin fakla siamtun thil eng pawh lo thleng se ka him a ni. A kut phah ropui chhungah a lo ti ang khan Lalpa kut phah ropui chhungah kan nunna e a him dawn a ni. Eng pawh kan chungah lo thleng se a him thei a ni. Chu chatuan nun tak Isua Krista a chu buaipui a hun a ni. Kan neih a pawimawh a ni. Hripui leng karah tunah hian kan rilru ngaihtuahna enge lian zawk? Hripui hlauhna nge? Lalpa hlauhna zawk? Lalpa ṭihna khawi hmunin nge? Engin nge kan nun chhungril lua khat zawk tih te pawh kan inzawhnawn a pawimawh viauin ka hria a. Helai hmunah hian ka rawngbawlpuite nen tawngtai rualna kan hmang dawn a ni. E Pathian kan au dawn a ni tih kha e kan sawi duh a ni. Umm chu chu tawk rawh se. Pathian hma kunin lo tawngtai ang. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Hripui hlauhawm leng karah hian Lalpa min thlamuantu atan tununah hian e Zoram mipui i mite hian kan duh che a kan mamawh che a kan au che a Lalpa kan Pathian Bible thianghlima min hrilh a ni nang chuan hlau turin Engmah hlau turin min ko hmu lo. Lalpa, hlau thei mihringte, mangang thin mihringte chu kal hlo min hnehsak zawk a ni. He khawvela lungngain in rum thin. Nimahsela thlamuang takin awm ro keiin khawvel Ka ngam ta tiin Lalpa kal hlo te chu min hnehsak zawk a. Tununah hian e i hmangaih Zoram mipuite hlo naiin min nuai a, thlaphang naiin min chim a, Lalpa hripui Covid 19 avangin kan lungngai a, kan mang ang a, Lalpa kan Pathian tunah hian e Kan mita kan hmu te leh kan benga kan hria ten Lalpa nangmah thutak aiin he kan hripui hian e chhungkua mimal nun kohhran ho min luh chhuah min chia hle hle a ni. Aw Lalpa hripui lo awm lakah hian e i hmangaih Zoram i zawn chhuah Zofate hi i ropuina nangman min hmuh tir la. Nangma hnathawh te chu Lalpa lo lang chhuak tawh se la. Vawinia hian tin Lalpa i khawngaihna dilin i hma kan rawn kun a nih he. Hallelujah! Kan Zoramah hian lo ropui ber la. Kan Zoramah hian i lalna nangman rawn tung ding leh la, Zofate, Zoram mipuite hian thinlung inchhir a, i lam kan hawi a, Lalpa sai puan sinah, Lalpa sual thupa chawi a, i lam kan hawi theihna tur leh nangmah hnathawh ropui chu Lalpa kan ramah lo thleng theihna tur atan chhungte leh mimal nun hnenah Lalpa i awm in hriattir la, Thlarau Thianghlimin nangmah an thu sawi leh ang che. Lalpa i hmangaih Zofate hi thingbul lungbul bia kan nih lai atang nangmah kan la hriat hma atang hauh tawhin Lalpa Nangman min zawng chhuak a, chanchin thain Zofate min chawi chhuak a, Lalpa chanchin tha engah Zofate chawisanin kan awm a ni. Mahsele i zawn chhuah Lalpa i chawisan Zofate hian I malsawmna dawngtu Zofate hian Lalpa malsawmtu Pathian nung buaipui aiin e, i malsawmna Lalpa kan Pathian ram mipuite kan buai a, Lalpa nangmah Thlarau Thianghlim pawh chuan e kan nunah Lalpa zawng zawngin hmun a chan lo chang te awm thin. Vawinia hian e. I zawn chhuah hnam leh ram te hian Lalpa min zawng chhuaktu nangmah tana thinlung leh ti tak zeta Lalpa kan nuna Lalpa kan rama chhungkua i ram chu tun dina lo awm zel theihna tur atan taimak chhuah Lalpa hmalam pana ke kan pen zel theihna turin vawinia hian e Kohhran hote Ram mipuite min siam thar leh la, tin vawinia ni khawngaihna kan rawn dil a ni. Lalpa, hripui lo awm laka te tunah hian e, i ropuina kan hmu a, heng karah hian e, thlarau nunah nangmah hnathawh ropui tak a lo lan chhuah theihna turin Lalpa kan Pathian nangmah rinna kawngah taimak chhuah nangmah rinna kawngah rinna dika nangmah kan rin theihna tur che Amen vawinia hian Lalpa i mi siam thar kan ngai a i lam kan lo hawi a nih hi keimah mimal nun ngei mai pawh Lalpa chinral ka ngaihna zawnah min chingral la Siam thar ka ngaihna zawnah min siam thar la, min tir ta che khawi hmunah pawh tiin vawinia in i khawngaihna ka rawn ngen a ni. Lalpa i ropuina turin engkim kan ti piang hi min hmansak la. Kan ramah lei leh van Lal Isua Krista chawimawiin lo awm la, lei leh van Lal Isua Krista lo ropui ber ang che. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah. Kan Zoramah hian Isua Krista a tharin chawimawiin lo awm leng che. Sual sima ram mipuiten i lam kan lo hawi zel theihna tur e ram mipuite nangman min siam thar leng che. Vawinia hian Lalpa i lam kan lo hawi a, kan sualna te chu tam hle mahsela i chunga i chung chauha thil ka lo kan lo ti sual tawh nih pawh e vawinia hian e I mite tawngtaina i ngaithla thin a, thinlung inchhir a, i lam hawi a, simai hnena tlulut mite chu i ngaidam thin a ni. Vawinia pawh Lalpa kan Pathian, kan ram ang pawha Lalpa kan Pathian, i pawi kan sawi a nia, i chunga thil kan tisual ni chuan vawinia in sual thupa chawiin i hnena kan rawn kun a nih hi. Hallelujah! I hmangaih Zofate, i dinchhuah, i zawnchhuah Zofate, chanchin tha i chawisan ram leh hnam ang pawn Zofate hian nangmah rinna taka Lalpa kan Pathian kan tluk luh a, kan thinlungah nang chu lal atana kan ruat a, Lalpa nangmah chu kan thlan tlat theihna tur che vawinia hian e Zoram chhungkua mimal nun theuh te min din thar leh la, min siam thar leh la, min kai har thar leh ang che te e vawinia ni khawngaihna kan rawn dil a ni. Lalpa vawinia hian kan hnenah kan zingah. Thlarau a min awmpui avang leh Thlarau Thianghlim a min chenchilh avang leh kan hnenah nang i tel avangin lawmthu kan rawn sawi e. Engkim kan ti piang hi kan Lalpa Isua Krista ropuina tur vek lo ni sela, keini tan Zoram mipuiten keimahni mimal nun pawnah Thlarau lama hlawkna thar i rawng kan bawlna Kawngah chakna thar min siamtu Lalpa a lo ni theihna tawh reng vawiin hi i ropuina turin mal min sawm sak ang che. Kan sual ka nana sual thupa kan rawn chawi e. I khawngaihna, i awmpuina nasa tak kan chanah i hnena lawm thusawi chung e. Min hmangaihtu kan Lalpa duh tak Isua hming thianghlimin kan rawn dil a che. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kan Zoram a Isua Krista Lal ber rawh se. Zoram mipuite hian Pathian ropui zia leh thil ti thei zia hmu turin Lalpa beisei ang u, Lalpa lam hawi ang u, Lalpa ah rinna nghat ang u. Bible thianghlima rinna martar lo kal hmasa tawh te khan lungngaihna ruama manganna hmuna leilam dan atanga harsa takah khan Pathian an ring a, Pathian ropuina an hmu thin a ni. Kan ram pawh Lalpa rinna kawngah kan than harh a, Amah rinna nun taka kan tluk luh a, Amah kan innghah phawt chuan tuna hripui karah pawh hian Lalpa'n ram mipuite min chhan chhuak zel ang, Lalpa'n min chhan him zel ang tih hi a rinawm that a ni. Kan rin Pathiana chu a rintlak avangin, a rinawm avang zawkin, Lalpa nasa zawkin Zoram mipuite hian a vil a, beisei zel ang u tiin vawinia-in kan insawm a ni. Helai hmunah hian tawngtaina hun han hman lawk kan han tum a, chumi hma chuan Pathian thu thianghlim chhiarna ka nei hmasa lawk dawn a ni. Rom bung 13 chang 11 atanga 14 zo hian Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil te thawhara hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna ni kan chhandamna a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih te chu paih ila eng thuamin inthuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zuin buai leh zurui a awm lovin, hur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh in-itsik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, inti sa chakna puitling turin engmah insiam suh u. Tawngtai rualna kan neih hmain tawi tein kan sawi belh duh zawk a, kan tunlai khawvel hun tawn leh Kan Zoram ngei pawina kan hun tawn mek Covid 19 in min ti buai em em mai a, kan mang ang a, a dik a ni. Kan ram hruaitute, kohhran hrang hrang te, mimal chhungkua ang pawn theihtawpin do hneh turin ṭan kan la a, theihtawpin ṭan kan la zel ang a, kan bei zel ang. Chumia kan sawi duh a chu. Tisa thila kan inbuatsaihna chu nasa takin kan kalpui ang a, chumi piah lamah chuan tisa thila kan dona, Pathian khawngaihna a ropuina chu kan ṭan lakna te chu Lalpan mal a sawm theihna turin ṭawngṭaina nen Pathian ropuina ramin kan hmuh zel theihna turin ṭan te la thar zel ila tih te rilruah an awm tel a. Tunlai thil awmzia kan hria a, hemi piah lamah hian kan tunlai boruak hun tawn chuan chhungkua min tibuai kan tih tawh kha. Chumi piah lamah chuan Kohhran mimal nun thlarau nun te pawh A nghawng tel viau niin a lang a ni, a sawi thei a ni. Tunlai thil awmzia han tih hian chu kan tunlai hri laka kan buaina te chu sawi a ngai ka ti lo, kan hre sa vek a. Amaherawh chu kan thlarau nunah hian tunah tak hian eng dinhmunah nge ka din? He hripui avang hian ka thlarau nun a chauh phah em? He hripui avang hian Pathian rinna kawngah ka nun hi a than len phah zawk nge than len phah lo? Ka thlarau nun hi he kan hripui lo thleng mek kan tuar mek hian ka thlarau nun hi a ti chak zawk em nge ka thlarau nun hi a ti chhuan thu zawk tih te pawh hi inngaihtuah a pawimawh viauin ka hria a ni. Kan ramin Pathian ropuina kan hmuh zel theihna turin Aw Lalpa, engkim ti theitu tiin a sak hming ropui takah pawh kan ko va, kan lam a, engkim ti theitu Pathian ropui a ni reng a ni. Tun hunah hian kan Pathian ropuia chuan kan lungngaihna, kan manganna, harsatna kan tawhna hmunah hian engkim ti theitu a nihna keimahni lama a lo lan theihna turin a hmangaih mipui lam hian Pathian rinna tak zawka Lalpa kan ringa amah kan tluk luh a van pawimawh tehlul em? Chronicles bung 16 changkuah chuan A lama rilru dik tak putute chungah chuan a chakzia tilang turin Lalpa mi chu khawvel hmun tinah chuan a leng ruai ruai a a ti a ni. Kan Pathian ropuia chuan amah ringtu te hnenah chuan a ropui zia leh a thil ti theih zia te, a chak zia te tilan a duh, a ropui zia min hmuh tir a duh a ni. Rintlak Pathian, beltlak Pathian a ni sia tilan a duh a, min hriattir a duh ne. Chuvangin tun hun hi hlauh vak hun a ni lo, amaherawh chu fimkhur hun a ni. Bible hian hlau turin min zirtir lo. Amaherawh chu fimkhur takin kan bei anga, kan do zel anga, Lalpa ring chungin chutah chuan hnena kan chang dawn a ni. Kan ram Kristian ram Pathian nung betute hian Lalpa ah kan innghat anga, rinna in kan bei anga, kan fight anga, Lalpa ropuina kan hmu dawn a ni. Bible thianghlima Pathian mi rinna martar lo kal hmasa tawh tena Pathian ropuina an hmuhna hmun te chu leilam dan atanga thil harsa leh thil thei lo tawpah te a ngaihna awm tawh miah lo. Hei chu a harsa tihna hmunah khan hmu thei lo a chu an hmu a, an ring a, an beisei a, an rin Pathian a che thin a, Pathian ropuina an hmu thin a ni. Davida ina Pathian ropuina hmuhna hmun chu Filistia mi chak lutuk Goliatha palian lutuk Saula leh A sipaiten an hmachhawn ngam lo, an bei ngam lo. Mahse, Pathian ringtu Davida tleirawl te a rawn pen chhuak a. Goliatha hlauhawm zia te, a palen zia te, a chak zia lam a ngaihtuah lo va, a thlir lo va, thlir tur dik, Hallelujah! Lalpa a thlir tlat a. Innghahna tak Lalpa innghat tlat a. Lungngaihna ruama hlauhawmna hmunah Pathian ropui zia leh Pathian thil tih theih zia a hmu ta a ni. Bible-ah in an van tam tehlul em? Thuthlung hlui hunah pawh hian an lo tam mai a. Ka ngaihtuah thin a, Josua hova Jordan lui an kana an dai chah dawn te khan aw tui a kuang khat a luang lam kha thir selang chuan A huphurh awm viavin ka ring. Tunah pawh hian kan hripui lo leng mek a chu. A hlauhawm ngei alawm mihring lam danah chuan amaherawh chu chu lam hlir thlir lova a ti theitu Lalpa chunga innghat a Lalpa kan thlir tlat hi a van pawimawh teh lul em. Hallelujah! Chutah chuan ringtuten Pathian ropuina kan hmu dawn a ni. Ka ngaihtuah thin, Daniela te thian ho Satraka te, Mesaka te, Abednego te ho khan Pathian ropuina an hmuhna hmun te kha chu maw rawtuina meipui chhunga a ni. Lal Nebuchadnezzar-a te ngaihdan tur te hi ka ngaihtuah thin a, mihring tung chho a kal reng reng chu he meipui sa lutuk chhunga Pailu te chu tumah an dam chhuak lovang tih kha an ngaihdan tur a ni ringawt a. Mahsela lal dang chibai buk ai chuan. Meipui sa lutuk leh sari ti sat chhunga zuan luan pawi ti lo milim chibai buk ai chuan Pathian hming tana Lalpa ring chunga meipui sa lutuk chhunga paih luh khan zuam a sen. Chu hmunah ngei mai chuan a ni. Pathian ropuina an hmun e. Thi ngei ngeina hmun, mihring tung chho a kal reng reng tu pawn paih luh chuan an kang ut sawral nghal vek anga tih kha leilam ngaihdan tur a ni ringawt. He kan hripui pawh tiraw ram ropui tak tak leh hausa tak tak te pawn an bei mek a, an bei zel a. Mahsela tunah chuan kan la hneh hlei thei lo va ni. Vainia hian Lalpa lama tang tlat ila, Lalpa a kan innghat tlat anga rinna chu kan thil ti thei lo te min ti tir thei tu a nihna a lo lang a. Lungngaihna ruama, manganna ruama, harsatna ruama ram mipui ten rinchak Lalpa kan ring anga, innghatna tlak Lalpa kan innghat anga Pathian ropuina kan hmu dawn a ni. Tisa thila Kan do ang tia tel hian nasa taka he hripui hmachhawn tura kan ral i kan inralrin ang tia tel hian Pathian rinna kawngah hian ama beiseina kawngah hian nasa zawkin ama beisei ila Pathian hi a che dawn a ni. Lalpa ropuina kan hmu dawn a ni tih kha Kan sawi duh a ni. Vawinia hian tunlai thil awmzia te kan hria. Thlarau nunah kan mutthlukna ta kan than harh a, kan thaw harh a van pawimawh tak em. Lal Isua Krista kan inthuam a, Lal Isua Krista rinna nghat chunga he hripui bei let tur hian Zoram mipuite hian tan ila ang u tih kha kan sawi duh lawk a ni. Helai hmunah hian rawngbawlpuite nen tawngtaiin Pathian kan au dawn a ni. Tawngtaiin Pathian hma kan kun dawn a ni. Chumi hun hmang tur chuan vawiin nia helai hmun hi kan rawn pan a ni. Kan ramah Pathian hnathawh a lo thlen a, Lalpa ram a lo zo zel theihna turin tun huna lungngai mek te tan Thlamuantu Isua kan nei a ni Zoram mipuite hian tih kan hriat zel theihna turin Pathian kan au dawn a ni. Lalpan kan thusawi te mal min sawm sak rawh se. Amen. Umm Pathian hma kunin lo tawngtai ang. Indona chu Lalpa indona a ni a, hnena chu Lalpa ta a ni. Lalpa kan Pathian vawinia hian kan Zorama i hmangaihte ram ngei maiah hian i rintlak zia, i ropui zia a thara min hmuh thar tir leh dawn avangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi a ni. Lalpa vawinia hian e he khawvela hripui lo leng mek hi Ram ropui tak tak te, sorkar ropui tak tak te, mifing mithiam tam tak ten Lalpa tisa lam thilah chuan a tha ber turin kan do let a, kan inral ring a, amaherawh chu kian zai reng a rel thei lo. Jehoshaphat-a ten Lalpa ral an bei a, an ral bei tur te kha an chak si a, An hlauhawm si a, Hallelujah! An hlav a, an zam a, an khur a nih kha. Amen! A ti ngaihna thlawt an hre lo va, i lawm an lo hawi a nih kha. Ka Pa ropui leh thianghlim, Tunah pawh e kan ramah Covid 19 avang e kan thi mek a, Lalpa kan Pathian hripui te pawh chuan chhungkua min la lu chhuah, min la lu chil zel a ni. Amen Hallelujah. A ti ngaihna thlawt kan hre lova, Lalpa i lam kan lo hawi mai zawk a ni. Aw Zion, aw Zion, harh la, i chakna i mawina in bel rawh. Aw Jerusalem khawpui thianghlim, Lalpa tia i thu kan hmu ang khat, Vainia i Zoram mipuite Lalpa, keinin ralthuamna te chu he lei a me, he khawvel lam a ni lo. Amen elo. Chungnung bera Pathian thil ti thei ralthuam famkima Lalpa i hmangaih ram mipuite kan in ralthuam a Lalpa kan in buatsaih a i chakna Lalpa kan Pathian nangmah rinna zawka he hripui pawh Lalpa kan do let a Nasa zawk a Lalpa kan bei theihna tawh hre vawinia hian e Zoram min ti har leh la Lalpa ram nangmah rinna kawnga Zofa i hmangaih te hi kan rinhlelh ti bo la nangmah rinna kawnga Lalpa kan rinna chu nangmah kan nghathiam theihna tur e. Vainia hian e thinlung thar rilru thar nangman min put tir la i rintlak zia te i rinawm zia te i ropui zia te hmu turin Lalpa nangmah kan rin thiam zel theihna tur che e Thlarau Thianghlimin Lalpa Zoram mipuite Min uap la, thlarauin min khawih har thar le la, min ti har thar leng che ten vainiai ni khawngaihna kan rawn del a ni. Amen Hallelujah. Lalpa vainiai hian kan bei ang i chakna reng e. Lalpa i hnathawh a lo lang a. Hallelujah! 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 Lalpa i ropui sia min hmu tir rawh. Hallelujah! I ropui sia ram mipuite min hmu tir rawh. Vawinia hian i chunga i chung chova Thil kan lo ti sual a nih chuan min ngaidam la. Lalpa, nangmah mite pawh e, thlarau a nung chhuak si lo hian thireng chungin nung hming kan pu a. Hallelujah! Lalpa, thlarau a nangmah nena inzawmna tak tak nei si lo hian mi tam tak te chu kan awm a ni. Lalpa, i chunga i chungchawah kan lo tisual a nih chuan min ngaidam la. Vawinia hian e, Lalpa kan Zoram nge hian Lalpa i rawng kan bawl a, i ropuina kan hmu zel theihna tur reng Thlarau Thianghlim Zofate, Zoram mipui hmangaitei min kai harh leh la, siam thar kan ngaihna lai min siam thar la, chinral kan ngaihna lai min chingral la, I thunung thil ti thei te chuan Zofa i hmangaih i mite thinlung hi min a thlu sela, i thunung thil ti thei te chuan kan nun hi min ei ral sela. Lalpa nangmah chu a innghat a, nangmah chauh thlir a, en tur dik Isua Krista thlir tur tak nangmah chauh thlir chunga sual doral lian lo hrang mek a te chu I ram a lo zo zel theihna turin thim lalkul chu Lalpa bei chunga Hallelujah! Hmalam pana ke kan pen zel theihna turin vawinia hian Zofate mi ti har thar leh ang che tiin i khawngaihna kan rawn ngen e. Vawinia hian kan Pathian ropui i ropui tawh sa chu kan ramah chhungkua ti ropui zual zel la. Keini thian ho pawn i ropui zual zel hi kan duh. Chawimawi i awm tawh sa hi kan nunah i mite nunah hian chawimawi lo awm thar zel hi kan duh. I lo ropui zual zel a, chawimawi lo awm thar zel theihna turin Lalpa min tir ta che, min hmang ang che tiin keini thian ho pawh i ropuina turin he kan taksa He kan nunna nangmah min pek hi min petu i hnenah kan rawn pe let leh a che. Vawinia i hming ropui chu fakin awm rawh se. Chhuan tur dik nangmah chauh kan chhuang a che. Fak tur dik nangmah chauh kan fak a che. Hallelujah kan hnenah nang lo ropui ber ang che. I khawngaihna kan chanah lawmthu kan rawn sawi e. Min hmangaih tawh kan Lalpa duh tak Isua hming thianghlimin kan rawn ngen a che. Amen. Umm.